All India Congress Committee President Pu Mallikarjun Kharge hovin MPCC hruaituten kumina Mizoramin inthlanpui a hmachhawn tur atan ruahmanna hrang hrang an sawi ho. New Delhi-a an inkawmnaah hian All India Congress Committee President Pu Mallikarjun Kharge chuan nakuma India in Lok Sabha inthlanpui a hmachhawn turah bjp sawrkarna titawp turin kumina Mizoramin mla inthlanpui a hmachhawn tur chu a pawimawh dawn hle tih a sawi a. Kumina state hrang hrangin inthlanpui an hmachhawn turah Congress party chu chak ngei turin an beisei a, chumi zingah chuan Mizoramah pawh chakna an chan ngei theih nan theihtawp an chhuah dawn tih a sawi. MPCC President Pu Lalsawta pawhin Mizoramah bjp hmanraw ni thei lo awm chhun chu Congress party chauh an nih thu a sawi a, India-ah sakhaw zalenna tun din a nih zel theihna turin Mizoram mipuiten Congress kaihhruai sorkar thar a pian hun an nghakhlel tawh hle niin a sawi. Pu Lalsawta chuan Mizoramah kum nga chhung mnf in thuneihna an chan chhungin ramsum leh pai dinhmun a tla hniam a, mipui an mang ang hle tih a sawi a. Zpm chu anmahni leh anmahni an intihchhiat miau avangin Zoram mipuiten Congress party lakah beiseina sang tak an nei tawh niin a sawi. Congress hruaitu Rahul Gandhi pawhin hmarchhak state zingah Mizoram chu Congress party thatna ber a nih thu a sawi a. Nakuma Lok Sabha inthanpui neih turah Congress party hnehna an chan theihna tura a hmahruaitu atan Mizoram inthlan chu a pawimawh dawn tih sawiin Congress party chu sorkar ngei tura ṭan la zel turin a fuih a, Mizo mipuite hmu tura Mizoram tlawh ngei tum thu a sawi bawk. AICC hruaitute nen an inkawmnaah hian MPCC Treasurer Doctor Lalmalsawma nghak a, MPCC Spokesperson Doctor Lallianchhunga, General Secretary Pu CS Thanga, Mahila President Pi Vanlalawmpuii Chawngthu leh MPYCC President Pu Laltawnliana Pu Laltawnliana Sailo te pawh an tel a ni.